lungreng ngo trensom ni paruk na bong mol thlen ma chuan Pasaltha thang lura le anaw te chuan an pen san ta an loin ngai na man viau maya Pasaltha thang lura hian kong tluanin Pasaltha selza ma le chun thanga te hena chuan lom thu soya an ni la chuan kan ti tur kan ti mai ni kha tika chuan a mingin palai tir chi khaima ba ka ni to e nui sang chung chuan an lo ti ve thunga anu pui nei huna tel theu tur te chuan a som ta Pasaltha selza ma chuan lura reirial suang che tin hunain heranga herzolal turan ti che point pom ngeng che herzol tlanga lalna chang turan ti che point ipom ngei don nia nial hau suang che a han ti ngat phei chuan selza ma thil thlir thui zia hre thiamin afin zia chumak ti tak khiana ngai tu zuinau nawa chuda Pasaltha thang lura chuan than puya dara chuan an beng thak thaka Pasaltha in laron zin ngei don nia tia in thlain vaibel tur sing vaibel num hlar mai hi a hlana in hre thiam ton em chuan anin kalsan ta ni then le tura ton na tong le tura then na ramani miau mai sia Pasaltha thang lura te chu hlim takin anaw te nen chuan kangzol kholam pan chuan an kalta herzol al fanu khan an khodai thlenga aron thla khan minron hruai tur ngak hlel takin kalo thlirang reirial suwa lura ati kha abenga chuan rinon tluk maya tuna zong lalmak pani don ta aman le muala chu aramut pui Pasaltha te chuan an da lok diam to boxia chuti rualin anaw te chu achan ve nuala kangzol khualu chu a hre thar le hle mai thunga ama po khan piral kongka chu hong tre panisia chuti mek lai chuan Pasaltha selza ma chuan dar pho hena chuan an khuwa zan an ria thelo tur thu chu alo hril ve mek boka dar pho chu angai dan ani lo mel hle maya mase selza man thiam taka sawi tan ni tura nai to thu le an lalten an ngai chan reng to thu te chon tui khuwa po an ria don lo thu te chu thiam taka fa nu chuan alung oile mel ta dewa azai le lung thei to ni buk bong anen chuan a kel rol chuan hlate anin phua sia kong tluan maya bong mol khodaya dar pho an kalrai maya bo hla cham lai chu nui sang chung hian an lo ena bong mol khodai hian zan an tum toi pui ta ni ko chung lama tanga bel pui ron thleng te chu an bir tlan nuwa wa trina chuan an kal san le ta buk bong ale dar pho po anan in bin fiam le zaka zin tura in tiam ve chung chuan anin thla liam ta chumi nu rei vak lowa chuan van nuai lena Pasaltha rala le anaw te po chu an peng ve le ta lusei nam khat thla tubulina hrin te chu in ngai na lo zia hi an ni lova an thil tona wang chuan anin unaw na chuan het zual sau zok sia in kham lo tlang tak chuan anin then ve le ta ni Pasaltha chun thanga te chuan anaw te pani chu kholama chuan a tir lo ka chon tuilal lalvura pol him ve hle ang le atlang waram mu te hian silai fung engemaw zat an hon bok nen chu mai baga serzol lal tenen sauyan tan don bok nen atan chuan hlim lo na chi ne lo ve heti lai hian Pasaltha thang hil lova khuanu vo big le ralto na te ho chuan an kholam chu an pan ve me boka an ni zong korwai epa oman nia konglaka zan riat vel chu an la thang nge don ani kam thatin reng le injin po nge tura in tiamin anin thla liam ve le ta chon tui kholam chuan an tlang wal te chin chu an lo hre to boka chu zana chuan in ring ranin an lo om to a thut muan ar khon hun vela chuan le kot chua lama tang chuan Pasaltha chun thanga chuan bo hla hi aron cham ta vo maya silai chu apuak ri dur mai bok nen Pasaltha chen rang le hoten bel puin kot chua chu aron pana an lim kher mai le mi pui chuan an la chim thiang silo chung bel pui ron pu te chu buk bong chuan kanaw ten ni e alo ti mau maya bu ka meu hi zong kam tha sen hun hi a hre mani mut thei po wani chu
chon tui valte chu an tlai var pui le a leilunga lan chuan serzol valte chu an kholam pan chuan an liam vele ta ni khokar ko nga chuan zan khatan riek le a kong laka chuan sa te kap zeu zevin tumbu le hruizik te po an la pa zel boka chumi zana nge chuan serzol mi hrang te hian khuwa chu luan tumani heti lai hian Pasaltha selza matlang wal tir te po chuan serzol ko cholung do chu an thleng ve mek boka serzol lal bulo po hian Pasaltha te chin chu alo ngai chang reng to ni selza ma mitir suaka te thian dun chu kho chunga chuan lutin lalin lam chu an panding nal maya lalbulan akhotlang wal selza ma mitir te lo mu chuan a hlim hle maya rang takin alo chona tuna chuan an Pasaltha ram mu poiralian tu dai tu te chu aron thleng don ta lalfanu sai pui po chu hlimna thli pui hian a nuai vel hi ani ber maya sakmel mu chak tak te mu hun thira hun mangliam te tan zong ton ni lo her tur hi anga hlel om e bokani lalina tang chuan tlan chuakin a thian nu thuami te lam chu apan ta wanga ni suk chen velani chuan serzol khuwa chu an hnai hle towa an vahlim te lulem Pasaltha selza mero chu hlimwak po hian alang lova ani renga an hruai tu berania anaute chan nual mai bok nen nu ho chuan an tra khum nge yanga engtin nge chan ta kang le hein do na hian nun na he e mai sia nun na chan to te chu han pek le thei hi ani to bok silo thing chang mual an thlen chuan an kal muang hle to maya zan ria te chuan buat sai le te a than puya sakhi ka sa chu anan siam zunga heti lai hian than puya hi an za thiam hle maya a chet ve po chu an phal to meu lo ni amala chu ain thlashung viu mai sia ai moila chon sakhi sa te chu an hem le te a kong tluanin fiam thua tho kha ni ber maya herzol khuala khan ato hle mai le ngala an sa te chu an ti mina an 5 second chuan chum zo vek boka chu zan khuwa an rin tur chu ni to ni pur el ewa zan rian ei kham chuan rei thu mong lovin meicher pu sa chuan chikaya kal chun rem le ta chu zan ar kai den zan chu an khokot chu chuan an tlai war don ani chu Pasaltha selza ma lo chu lok dan ani ya chu zan thla chu awa eng nom te lulem mani bo china oman ni boka meicher chu a ming chuan an chi ve mai ni na lang thun mon ar khon lai vel chuan thlen hlan an nga lel em kot chu chuan dai ta an lim na hi khuanu na hriat pui nge yang le chu da le bo la cham tur chuan selza ma chuan than pui chu a han tia tlangwal ho po chuan an silai chu an lo so sau mai boka palai ten an Pasaltha teron ho tur thuan soi tang kha chuan sai pui chu om hle thei to lova luka sanga chuan bo la cham ri ngai chang chuan a chuak sek to maya chuti lain angai la tok leka eng mani natlin em chor thlapui eng zam rai nuya adin lai chuan kot chu lama bo la cham ri chuan a benga ver nge mai le arsi thlapa cholo ralwong zalang ka duin hoi kome thanglung thon ka do rim nampa ka tlune fan rai main than pui chuan a han tia chuta chilai chu han puak zui dota kharol kha athin lunglo tu than pui rol nge yani sia a hai thei ngai lowang athin lung chu hlimna chum pui chuan a tu mup ni ber hian a ria in chunga chun rang takatlan lutin arkeziak chu ahan phor ringota zan thlayang nueva pan ngal ruak mai te chu adu to hiela ma se chuero chu nulatan chuan thilti chi ni silo chuti line lalin chung po chu thoma thahle to maya lalbula chu chengrang choin lu ka sanga chu na ron ding chuak ve boka chuda bo hla te chamin silai te chu anan lon ul maya an bo ruak chu awazang khai te rengem in chunga lu le chuan a lung to maya kan thade khan a hrilok boka kan melma te chun tlom ta
sai nu khong e ka zu thlum tha khan choi thate tlangau pa khong e khuang khan beng teu kami hrang te chuan khuan ron lu don tae zanin chor thla zet chu a hnatlin nge mai ka ti kan limna ron chim veningat mai ti na rilu lung to maya tlangwalam kalte thuron hon khana zirbok nen atuk lama ran lukima an hne na chulom nge chuan tumani heti lai hian zolbuk lampo chu an thoma thave hle maya valupa hnu ho chon silai chuan lo ka puak ve ul maya chu ar kaiden zan chuan serzol khuwa te chu hlimna ron thlen ta sia om hle thei chu an wang hle to ni tlangwal nula rim te po chuan zolbuk lam chuan pan khom sap boka ro dole ro chu athang na chin hriat ani lo heti lai me khian ram mua fe chuak chung te ro chu thin phu de pinan lo om thunga then khat tan chuan lungai na hun chu aron her chuak don chau hi ni sia ring nun in do na mua la hian zong thian te ta na nun hlana nga ya seifa te obram chin hum him tur hian thi sen tam tak afara ngai thin si ni zamku nga po chuan rang takazubel puchuakin lungdo lam chu pana thangbonga na lo mu chuan zui ve vut boka thu tam soina chi nei lo wangin an let le wat thunga chu ar kaiden zana kot chu lungdo ommek mi hrang te zong an hlimani ko chung lama tangin silai puak ri na chon ul reng ngai bok sia an lom nu ten ar ke jiek an lo ban hun tur te chu an han ngai tua chu an tan choi moina ni le mi hrang walte lom na ni chu ani sia Pasaltha sel za mai ro chu arilu no chu chuak tlat maya zubela bir ngar nu chuan ma chuan ngoi rangin a thua mei thai zai tele pusoi te chuan tra khum se engtin nge chanang le chuti lai chuan buk bang chuan sel za ma om dan dang lam deuh chu alo hmuwa arilu tur chu a thiam kher mai le chu darun kal nain ti hian han tia u sel zam khatin in dom ma ta che kan naute nan mupal reu ang che kan naute chan nual maila kan ralte tam tak an lu kan la kan tlo mani kha rarama chuan nun chan chang om thina chu ma na ta to ani dan ve reng ani kan tlangwal te hlim nei I trom pui zo kong miang tin a han thlem ti tia selzama po chun dik chu ti ve hle maya chutia midang mu thei tura aril ru no na lai lo tilang chu ain za pui rum zo kani chuti lai te chuan tlangwal ho chuan hla do chuan cham sek maya kho chung lam po chuan ron chon ve zel boka mut thei ni miu heklo le nula lam po chuan ar ke jiek chuan chu lan chul to mai ni chu zan chu in her muang an ti tak zet to ni e than pui po chu achung ril taka chuan a hlim ve hle maya ai moi te ho nen chuan an rile lu to maya angai tu nai ro chuan varvakam lama lungmoi lak dan mol chu angai tua miten Pasaltha taka an shir ta sia thang chu pa ni nge chu atum chu nia saserpo akap kim ve trep to ni athin lunga nulalam hian hun hi an changklem hle mai thunga len na tur po hremeu lo chu ni an lalfanu mit mengaro chu belchiana dolfu hian a hria an hun man dan te han ngai tu khira an thian te kholama kir ve tur om talo te han ngai tu thlen meu chuan an chung te mu chu hre thar ve le hle mai boka chu ar kaiden zana chuan lalfanu sai pui po chu angai tu chuak lo thei lova chu di line buk bonga po chu bel pui ko hian zai ve lura achang le an lam thul achang le an silai man khom te chu han chu le thin ve nen limna siam tu hi aningote chuti lai chuan an nga hlel em khuwa chu aron warta anin rin ma chuan kho chung lam thom chuan ma ni chu aron pan ta zoka lalnu la le mi thanu pui in lama thang chu to nu pui te chuan thimal te thina te le thifen te chu mi hoi sen ramu te tan chuan anon kena hei hi ralu khai thei te chunga an hlan thina ni anan in muchi chule kumrei tak in muto lo ang mai hian anin ena anin ku nok hlom mai ni chuti lain lalfanu sai chuna pa ju fang thlum tha chu akeng tela than puya han muchi chule
lom na le hlim na chuan tua mup ma se azak thar le thut maya chuti lain nula dang ten RKG kan lo ban mol lai mu chuan a thin lung chu thik na hian a khat ngala soifia le thei si lo hian a zam che e mai ni chuda thuamin an ngok sal nu chuan than puya chu RKG chu aban ta thina te chu apetel boka chuda azufang ken chu en poen manglo le eng ma po soilovin an sailum bo pek ringot peka anga le em mi rang ma chuan azam chele mai sia than puya khana mita tak alo en kher ve ni kha thin lungariak reng sak mel ton chak tak han mu meu chuan alo chet buai thei hi lo ni lalnu tele mi thanu pui te po chuan chung mi rang walte chu an triken hlutham fe chu an ma ni choi moi nan chuan an lo hlan ve boka an ta na rammu lu sei fa te ta na rammu an ni mi wa wangin an thil lu te chu an ui hau lovani hei hi dana an nei du sakna an hlana an pek thina ni kum khua bokani chuta le Pasaltha sel zama hlau ang nge chuan mei thai zai chu na fapa tha te chu azong ta ruai mai le ani chang ani lo nula then khat po chu an hoi buai tan ta an ring te chu fanin han hoi kual thin ma se an lom pa te mel reng an mu ve si lo an RKG ken te chu an hum ngot to maya chuti line zai chuan trap chungina fapa tha te chan chin sel zaman zot meu chu le Pasaltha sel zama po chu atho hul hak mai le Ramutur kha ama than nge khani boxia chana pe thei lawani chuti line thla telom nu to kila chunaron kuwa ain ni lop mai sia Pasaltha sel zama chuna thil ton hre ber chu tongta amai chu awang lo kher mai le chuti lai chuan lal chuan thilom zia chu hrethiam thuain kal chuan rem ta lalmual chu ho chung chuan an pan ta ni mi puin lalmual an thlen hu chuan an lal chu lalu ka sanga chuan na ding peu al maya khomi pui phun mur thom po chu re ta chuda ti hian han soya ka khole tuidu tak teu kan hriat theu angin kan chak poi ral do varammu kan Pasaltha te chu anon kirta lusailal tang rualin kan melma te chu kan tlom ta ni hei hi ne na satli ani lova in lungrual na po ani bokani lusailal te hi thendar le ti tluk kan ni tur ani lova unaw in taya in doreng tur po kan ni lawani seifa te ta narammu mi rang wal te hi ka chuang tak zet chewa huaino in dom nge turani tin lusei ramta na nun hlan ta te ka wa chuang tak em ramta na nun hlan ngam mi ro pui ten nia an chung te po kan en san lovanga tuna tang chuan ka bu ze min trom pui tong an chung te lai na zonga tong khumanom chuan lalpoen soiti na nianga shrem lovin an chuak top lovang le tin kan hne na hi voin hian ran lukimin kan lom bokanga milu aina hun kan mang don ani kan mi sang rammu ten huaina on dom main Pasaltha sel zama hian an thang dan chanchin hi han soi se thange a han ti chuan Pasaltha sel zama chu lu ka sanga chun ron ding chho ve a aw te han thian te in an han thang dan chanchin chu thiam fe chuan han soi chara ama chuin da thain anaw te chu fak thiam hle maya than pui phei chu khotin riat Pasaltha ni to dan thleng chuan han soya poi ral ne na anin beina an soi tak taka o tlang khobula an mang teu ziate herzolal fanun chan chu dan tele Pasaltha chun thangale than puiat luk thu te hol be an ni lai te an soi thlen meu chuan mi pui te chuan an tlang wal te chu an thlir non sek to maya chuta van nuile na Pasaltha tele Pasaltha thang hi lowaten aron pui dan te thiam taka an soi meu chuan ralrama amun nge ya telve ang hiya la chuan anin ngai hloma chuda anlo ho kong chan china thualin poilalten sawita nan du thu te han soi thlen chuan mi pui chun lo beng cheng hle to maya a soi zo chuan buk bonga chu han mela chuda buka chuan lalpa chuanin
ani po chu lo buk ve ngut ta ka chuan lukasa nga chuan buk a po chu aron ding chuak ve ta an roi tu Pasaltha sel zama khotam takin ho tu an da dan te a huisen ziele ara rel thiam zia te than pui huisen ziele an ni ho chu khodang te point serzol mi rang te tia an hriat dan thleng chuan a han soi ve a an kho chu tlangwal chan tlem beran ni na chan po Pasaltha sel zama huisen wang ani thu te chu an soi tel kher boka alo ngai thatu te po chuan sel zama le than pui chu lamhu ngai lawang hrim hian anan thlir non le ria chuta buk bongana soi zo chuan lalbula hai zang no khat pam mai chuan lalpa zu thlum trail tiang mai chu lalfanu sai pui chuan aron choi chuak ta apa thuang nge chuan mi rang wal te chuan an dom ta ai moi chuan chik zet thian sai pui chu lo ena than pui bula che ta piang chuan a khur der ti chu aman thiam ta chuda tuk thuan bar khama ralu lam tur chuan anin then dar tari hloma mi puyan trin to nu po chuan thla te nu zai chu atap bang theilowa mi tuita zoi chung chuan tra hla chu lo cham ve me boka tra lai ni kola aliam thei don nemo ngai na e thin lai aya nga cha me sul nu thlirin hil ni om don lo ve antirai rai mai zong Pasaltha sel zama le buk bong ngeng chu chun ngang maya chuti lain mei thai zai chu thla te lom nu to ki chuan koin anin lampan chuan an kaldun nak mai bok sia to ki mol hi ni alanga pau chuan trap ngam hek lo le ator hi dar le lam sa thlak aina na zok hial don sia zai po dem theini bik lo anei chun ain nga na chan ani sia fere san hun vela chuan mualam tur chuan mi rang te chu an puan zinga thaber ber vengin kol nam le fungki nen silai akin an milulak mel ma samziel kha khange mai kha khain lalmul chuan panta zong chal nein zong chalan ton ngawa tin arkejek nula ten an lo ban kha khimbiai bokin online bela chuti lai chuan khothangi po chuan in thlashung fe hian lo thlir ve a anal fu moile ngala chutari moi tum tu te chuan an oi tamup mup mai le zamku nga chuan tum phit ur fe hian atuma chuta midang tenen chuan an in chon ta ral hol na in da le ral sial hol na in da le tin an chem tang at mai chu buk bong ale ho te chuan tha tho mel lim tak huisen thun hoi rol mel pudik tak zuam sual hlaum tak mel pu chung si chuan zoi nala an ke chu phei thenin an kalta sul maya ai moi le than pui po chuan an thiam kher mai bok nen mi pui po chuan an thlir tu mai ni chuda darbutum tu pathloi lai bonga te ho chuan siak zapa wa thuamang kado thlang pui thlung lu kan la me thlang pui thlung lu kan la me an lo ti ve tluk boka akara dar khuang chu an tum tu vu hlur mai bok nen chuda zam ku nga te ho tum phit tum tu te chu anan che ve le a ralin sial hoina mo ralin sial hoina mo dinan an chem khur hler maya chuda le mi rang ho phone khom meu zong an phur ta nula mel tha thang chuak ngat zinga lalfanu sai pui ur thiam taka an thlekual zet zong mu nom hi atlingani chuda anan lam ta tak takale alaya milu chu diriam theyang ber chuan an riama mi rang ho chuan an silai zen chau thun chu anan kap ta tak takale zen rim hi anam chum maya mi rang ho zet zong thlir nin an harani muala chuan chu thlum tha chu anan tlara silaral ai to Pasaltha sel zama chuan a khon masabera chuda buka chuan a dot lea an khon kim ta vekani hetia milun lam ni hian tlangwal ho hian zu hi an rui ngam ngai lova a ming chawin an tem ve thin tlangwal tan zurui hi athiang lo hul huwa la an ngaya zurui mang chu phungin a keu thin tin an soi thina he hi an soi fia lo kila phung tur hi walu pa hian an ruata tlangwal zurui an om chuan puanin an khuwa an soi sa rep thina ni
chu phung ina keu an ti thin a keu tu phung hi tu man an hrengai lo ani em lu sei palian lolpa po chu vakul chang tonin vaibel zu hian ngeng takin akal kuala hai jang no nen tlangau pana zuya akha tokin silai chun ka puak reng bok nen chuti line upa phir tu la po chu bang big lo chutian hlim wang lai tak chuan buk bonga chu zai ta lu maya chom khuang beng thiam wala kha zai ro se muwan lai tlang choin lam ro alaya chon ban lo vor na nge leng rualin than puya mel ral pa chuan han tia an lim na chuan wa chim sang te lu lem om zenein an lam suwa seifa te tan chuan hei ai hlim ni hi a om kher om lo ve tlailam lam ha dewa chuan an milu te chu tlak lama chuan an vuya an samero chu salama chuan an khai thung ani tlangwal ho le pathloi ho chuan changel na chuan pha tran ta ran lukim sa chuan ei don ania arim ringot po chuan ril hi ati tram hlia to ni chuti line buk bonga pekla chu lo nom tok viau maya ari lung to maya khono tin hlim takin ruai chun kilta heti mek lai hian mei thai zai le tua ki chu an trap dun kewa phaya phun chong pui a thuam laya chung muwan lai len thiaman chola bange kezong famzun ngai ka bang thelo tia zain tra hlan cham meu chuan tu ki po chu ain sum zo talo in hnem tur bik pom chuang lovin chu tlai ni tla tur zam rai te chuan thla te an ngai na chu ati zual ting mai sia ole tikhan hemi thena tan chuan du to kila ka hritan ve deuh wangin ka o hi ngai thla ka nuam vak lowang ti ka ringa amai ro chu handa lo ngot aya ka han ti hram ani e